Sal tlangval Kawltea bung hnuhnung ber leh a tawpna tur tak tak kan lo thleng ve leh ta hlawl mai. Thawnthu ka ziah thin dang zawng zawng aiin a tawi ta bik hret chu ni a, amaherawh chu Kawltea kan ziah chhan dik tak a hna leh a tih tur te a zo fel ta bawk nen a danga kan pen leh zel a nei zawngin a lem lu lai tawh dawn lutukin ka hria a tihian kan khar mai dawn a ni. Tin, Kawltea a tawp tak avang hian pasal tha ruah tham loh khawpa ngaihnawm turu buru a rawn chhuak leh mai mai nghal dawn a. Thanngura erawh a kal ngaiin a la kal chho zel ang a, Thanngura lamah a bik takin kan insawr bing chho vang a, thawnthu thar tur lah hi a chhiartu ngei mai tura pawh hian ka nghak hlel lawk zawk tlat mai nia, a ngaihnawm dan tura hi a ka Mizo tawng thiam hian a sawi fiah zo lo kan ti tawl mai teh ang. Tin, zaninah hian Thanngura ka post tel thei dawn lo hlauh mai a, a pawi ka ti khawp mai. Theih tawpin tan kan la ve tak nang a, Thanngura ziahna hun ka nei ngang lo va, nak zanah sei zawkin kan rawn post thei turah ngai ang aw. Chung zawng zawng ai chuan Kawlte a bung tawpna ber chu in ngaithla dawn ila, in rawn phun nuaih nuaih dawn tih hre reng chungin Kawlte hmingin kan mang tha phawt mai ang cheu aw. Kawlte te ho pawh tunah zawng hma lam pana inchhawp chhuak leh mup mup tawhin Raldan kawn lamah Anmahni nasa taka lo suat tumtute an hnawt kiangin an um kian mai bakah mi engemaw zat nunna an laksak tawh bawk a, chumi avanga an pan mek khaw lam hawi a, fimkhur zual zawka chet chhuah chu a tul tawh lem lo mai ni lovin han bih kual vel pawh tul an ti tawh vak lo a niang. A hmahruaitu lam Pasalṭha Kawlte te ṭhian thum thawm an a sawtin an ri lawng lawng tawh a, chu chuan hrilh ngai lovin tlangval te a beng harh ta ni ang chiu. An rawn haw haw tan ta hulh hulh mai alawm le. Phurna na men lovin a tlak buak a, meichher lah chu an chi ngat ngat tawh mai si a. Anmahni lo lam bun lehna remchang a awm tawh hauh lo bawk nen. Khuaah chuan enge lo thleng dawn hre lawk hauh si lo hian khaw chhung lam an pan nguah nguah a, phurna leh thathona in a chiah hneh bawk a, an hma zawnah lo hmuaktu tura chu eng pawh ni se lang tawn tlang pawp pawp turin an rilru an siam hmin hneh hle a ni. Haw haw hulh hulh chunga hma lam pan zel chhum hliah val rual ten khaw kawt chhuah an hmelma te khaw kawt chhuah ngei mai chu an inchhir thleng ta rup mai. An kiangah lah chuan Sairenga a la rawn tel ve zel bawk a, tiang hawlin a kal thei bauh bauh tawh a. Sai velin a zak lehlamah la dawm ve hram hram zelin Upa Khum Zova pawh a bang bik reng reng lo. Thi tura kalsantute hi khawngaihna an nei bik tawh tlat lo hian a lang a. Pasal tha Kawlten ding dat a, khawchhung lam an melh vang vang a. Thawm a reh ngawih ngawih danah khaw mipui chu an inthiar fihlim tawh a ni tih chiang tak hian a hriat ngawih ngawih a. A sirtuak a ding Thangdela leh Lawrkima han melh pah hian enge kan hma zawnah lo thleng dawn kan hre hauh lo va, eng pawh ni se lang kan nih nih ni turin khawi nge i thang lut huam huam mai ang aw Tiin a nui ta sang mai. Chu kher kher zawng Lawrkima pawm zawng tak a niang chu. Sang tak maia kut pharin a chempui chha leh hlai hlek zet mai chu a lek vu mai a. Chhum hliah val kan zam ngai lo. Chhum hliah, chhum hliah tia ring tak mai a au in tlangval rual ten an rawn chhawn nghal luih luih a. An thian thum ngei mai a hma hruai zui ngauh ngauh zel in Kawlte an nakinah zawng a ban a lek kang ta vah mai. Khawchhung reh ruih mai karah Lalmual lamah chuan eng deuh pup chu Chiang tak mai hian zan thim hnuai a lo lang ta. Chu thil chuan pasal tha meuh pawh bar a khaih chiangin eng thil tak chu ni ang maw tih chu amah ah zawn a lo awm nghal chu ni tlat mai a. Chutah chet sual palh awm thei a ni. Tu mah chan chu ka duh lo tih pah a fimkhur zual zawk a, an thian thuma eng lo chhuah pup na chian tura Chet la ho nghal dal zal zal hlawmin ral atangin chu eng meipui an chhe en pup mai chu an thlir thei ta. Mak tiin pasal tha Kawlte te thian thum an inmelh kual tawp mai a. Hmun hrang hrang an hmuh theih ang chin chin ten han melh kual zung zung a. Amaherawh chu anmahni lo changtu emaw chutiang ang rinhlelh tur awm ang thil reng reng an hmu lo. Ral atanga an thlir a mak an tih ngawih ngawih chu eng dang vang a ni lo va, eng dang vang a ni lo. Lalmualah ngei mai chuan chu khua lo la luah ve hram hramtu Ralkai thei chin la dam ve awm chhun ten an ralthuam famkim nen anmahni lo beih let ngei ngei tum tih hriat tak leh tlawm tum tawh lo tih hriat taka ṭan hmun an lo khawh mek zingah an lalte pahnih pawh an lalte pahnih pawh An hmu tel ta tlat mai si a, Kawlte an ding chung meuh a han thlir vang vangin chak ai pawh a kaw tawpah zawng bawp thlawn hlawk khawpin ṭan a khawh ve ṭhin ngai e. An huaisen hle mai ti ilang an tlan chhe thui tawk tawh viau bawk alawm le tia a silai hum ngheh sauh pah hian An zingah khian khi silai hum ve pahnin la awm tlat mai a tiin a silai a lek kawh zui ta hmiah mai a. Chu ve leh Thangdela pawn Kawlte kianga han din chat pah hian a silai an rawn lek kawh ve vat bawk a. Lawrkima erawh silai kah hi zawng a hlat pauh leh ka thelh chiang ting mai a ni ti thin a kha ni tlat bawk a. Silai te hum ve bawk mah se lang tin kawh ve zai reng reng a rel lo. Boruak reh ruih mai karah pasal tha Kawltea leh Thangdelan an mit an siai vang vang a. Nangni unau avanga kan buaina hi a tamin a thuk tawk ta hle mai. Tunah zawng a tawp kan khar tak tak dawn ta e, tiin Kawlte phun bal a phun bal bal a, Khai le, kap hlum vek ang aw, tia Thangbelan aw rawn chhuah laiin in kah hlum vik bik vek ten thah tur ka nei ve nang lo ti su su tu Lawrkima avanga han nui deuh hakin mu khat ve ve chauh nih hi awm engtin nge kan kah khum vek kan kah hlum vek thei ang tiin ngawi mai mai ta lo chuan Thangbelan an chhang leh hram pek a. Chutah Kawlte an khai le tih pahin a silai a hmet puak zui ta thuai mai alawm le. A tum zawng a hlah lo nasa mai. Ral zinga silai lo hum ve awm chhun pakhat zawk chu Kawlte ngenmu chuan a hnawl thal nghal tawp a. Chutiang chiah chuan Thangdela ngenmu pawn a tum a hlah bik hauh lo. Chu mite pahnih chu tual chara thal nghal tawpin an ke artui an khawng dat dat a, tho chhuak leh tur reng reng an awm tawh lo. Kawlte leh Thangdelan an silai an lak thlak meuh hi chuan Lawrkima a lo dawk chhuak daih tawh chu nia, Chak lutuk tak maia um ve nghalin tlan pahin an lu lak chem an phawrh chho nawk nawk a, Lalmual lam hawiin a kawh hian an kawh chho pawt pawt. pawt hi ni ber e. Lal Saichhunga te unauin rawl ring tak mai lo chhuah ve nghal tuarh tuarin an tlangval te an lo fuih phur ve nasa ngang mai. Amaherawh chu en ringawt pawhin Chhum hliah val rual lo dan chah tumtute chu an chhawn a khauh tawk tawh dawn lo tawp a ni tih lah hi chiang reng a. Reilote ah lawr kima hmahruai chuan chung ral anmahni lo dan chah tum ve tute chu a bawhchilh titih ta der mai. Na lutuk tak mai hian a chem a vai chhuak ta pawp pawp mai a. Amah sah lo tum ve tu pakhat chem chu a leng zui nawlh a, a awm an tlawh zui nghal pawp mai bawk a. Ka van neih ni a thleng ve ta, ral thah tur ka nei ve ta e tih pah lawr kima an tal tak tak mai zawng Kawltea leh Thangdela rawn tlan thleng ve pawn An thianpa chuan anmahni nen lam a rawn vai hma vek mai ang tih an hlau deuh nge ni dawn ni. An thiana chu an hlat rawk rawk lo thei lo. A ni lah chu a maimichhi nge meng tih pawh hriat loh hian a ri buan buan tawh mai si a. Hmelma lamina an lo beih let ve na te lah chu engah mah ngai lova maw tih mai tur a ni. Kawlte te pathum chauh zawng hmelma ho pawn an lo la hlau bik lo nasa mai a, tawlh reng reng an tum lo. Amaherawh chu rei erawh kawlte te pathum chauh chu an hmachhawn thei hauh lo. Chhum hliah val rual a chimin an rawn chim chho chim chho ta hem hem mai alawm le. Rawl tawp chhuahin an rawn au nuaih nuaih mai a. Eng ang pawhin ṭan lo khawh ve nasa teh mah se, thingfak nen chauh pawha hnehna chan tuma bei ni ta selang an chang dawn a ni tih hi chhum hliah val rual te nunah a lang chiang. Pakhat chu pahnih zel inbeih rawn pawh ni selang an la bang teuh zawk dawn tih la chiang em em mai bawk si nen hmelma ho an han bawhchilh ta tak tak a nih kha. Lununga chhiarah pawh an intam hleih em mai a, a chhawn khauh rual lo la ding ve tlat pawh ni ta selang chhum hliah val rual te hmaah ding chang zo tur an awm tlat lo. Hmelma lam an tlu zawih zawih hi ni ber mai a, kar lova anmahni lo dan chah tumtute chu chhum hliah val rual ten an thal fai ta vek mai reng a. Anmahni lan tangkhawm thiamin haw haw luih luih leh mu leh mal nei lova ral bu ang taka an lan lai pawh hian an inthlawp zat zat a, an ding leh vei a mite an inveng tawn thiam em em mai a, chu chuan an ral bawh kawngah pawh nasa tak maia hma sawn tir thinin hliampui tuar awm mumal lova hnehnan channa kawng a ni fo thin a. Tunah pawh tu mah nunna chan awm lovin hliam te naute chu nei ve hlek hlek chauh mai a. Reilote ah Lal Saichhunga te unau leh an thlah te tih loh chu an thal fai ta vek mai a. Khawnbawl upa te nen lam chhum hliah val rual hian an dim tlat lo. A chhan pawh an pasal tha kawl te an a tawp kan kharna tur a ni tawh a, Khawngaihna leh lainatna lantir a tul lo ve. Khawngaihna leh lainatna an chungah kan lantir avangin remna saui tan, inremna saui hial kan lo tanpui tawh a. Engah mah ngai lotute chungah hian zahngaihna kan lantir tawh lo vang. A baw bang awm lova thah chimih vek hi kan zalen famkimna tur a ni. Sal nihna min kawl tur tirtute thlah kal zel an nih kha tia a fuih loh lohna chuan awmzia a nei bawk a, an that mang parh hi ni ber a. Hetih lai hian a la dam awm chhun lal thisen kai chin erawh kil khatah tawm khawm chawi chawiin hlau mangang thlabar em em hian an meng zak zak hlawm a. Chutianga anmahni vengtu atana tlangval rual lo awm ve mek te an tluk mang vek takah zawng phen tu nei lovin Lal Saichhunga leh Saikunga an ding ngil ta zar mai a, an kuta hriam awm ve te chu lek chhuahna chang an hre tawh pawh hian a lang lo va, an meng â deuh ruai tawh ni hian a lang ber a ni. Tlangval rual ten pasal tha Kawlte an melh rawn thup a, Kawlte pawn Lal Saichhunga te unau chu a pan hnai ta chhek chhek mai. Hnai zet maia han dinchilh chung hian Sai chhung i lungtat par chu min hmuh tir ta che an ti hrawk mai zawng. Lal Sai chhunga khabe a inkhawng lo thei lo. Ni e, amah ngei in run lui a leh luan a, lungtat a par hma loh zawng tiin inremna thu a lo thlung ngat mai kha a ni a. Chumi hmanga Kawlten an nawr ngat mai chu zahna kawnah a ding nawn awn awn hi ni ber. Sai hlira chunga ka chet dan kha Sai chhung nang hian ila nghilh bik tawp in ka ring reng reng lo nia. Khatiang ang chiah chiah khan i chungah pawh hian ka tih leh ngei ngei a tul dawn a nih hi. Nang pawh i bang bik dawn reng reng lo. Mahni unau te tih sual e a ni tak maw kan dik lo a nih chu tih tak a ruanga phuba ringawt mai i rawn ngaihtuahna rah chu nangmah leh i thlah ten an tuar ngei dawn ta e tia Saikunga chu kawk siah siahin a meng sen ram mai a, tunah zawng tlanchhiat lehna tur kawng reng reng a kawt a hauh lo. Hetih lai hian Sairenga bai saih saih chung leh tiang hawl chung a rawn hnaiin a tirin Kawlte kianga thil pakhat a lo ngen tawh a, chu chu engah mah ngai lova thi tura kalsantute chunga a hriam lek ve rawn a dil ngat kha a ni a, chu a dilna Kawlte'n rem a lo tihsak tawh ngei mai a chu. Rawn bawh zui tumin a rawn hnai ve ngat mai a ni. Saiveli lah chuan chung ruang zawng zawng te chu engah mah ngai bik ta lo maw tih mai tur hian a nuta pa chu a rawn dinpui ve leh hmiah mai bawk a. Mak tih leh a ngaihna hre lo em em hian Lal pahnih leh an thlah ten an lo melh ngawih ngawih hi ni ber a, thi tawh, thi fel tawh riak tura an ngaih laiin anni unau mai ni lovin khawnbawl upa khum zova nen lam Kawlte te kiangah nung damin panghim pialin an la ding tlat mai si. A ngaihna hre lovin an melh ngawt ngawt hi ni ber a. Chutah Sairenga mak ti an melh ngawih ngawih lai chuan amah Sairenga ngei chuan pasal tha thi tura min kalsan tute chu ka hmelma te an ni ka tih tawh kha. Rem min tihpui tawh angin tiin a kutah lulak chem nghet zet mai hian a lo hum ve reng tawh hi lo ni a. Kawlte te hoin dan tumna reng reng an nei tawh map lo. Sairenga han melh pah chuan zalen i ni e tiin an buk khum nghat nghat mai a. Sairenga pawn a farnu Saiveli chu han melh zawkin Saivel lehlam hawi rawh an ti hul ta hak mai a le. A thil tih tum chu a chiang ngawih ngawih. Mi chuang tangkaina nei lo. Nang vanga khawmuang hman kan ni lo ve, uire nufa mai mai tiin thi turin min kalsan maw kha tih pah a Lalsai chhunga zawk an sat zui tak tak mai zawng e, a rilru natna zawng zawng vai chhuah vek a tum ta maw tih mai tur hian Sai chhunga thi tur chal chang a reh vek tawh a, a zawi vek tawh hnuah pawh a la sat mial mial mai a, amah lah chu thisenin a bawh sen vek tawh a. A nupui fanaute an lo ṭeh teng tung mai a, chungte chuan Sairenga a ti tim reng reng lo. Thisen nena inchiah piah nuai chunga rawn ding chhuakin, Pasal tha, in kut ti bawlhhlawh ve lo law law rawh u aw, tih pah a Lal Saikunga chu han hnaih leh nghal hmakin, amah Sairenga bawk chuan. Sai chhung ang maia nasa in an sat leh ta tak tak a nih kha. A ke na zawng zawng te pawh chu a theihnghilh hmin hmiah ta ni hian a lang a. Sai chhunga leh sai kunga an dah that meuh chuan sai renga thu sawp hnawk mai a, hah luat avang hian a thaw kir pap pap mai. Tlangval rual ho ten Sairenga leh Kawlte te thian thum an melh rawn sek lai chuan Lawrkiman Kawlte beng bulah a va hrilh ru leh ta su su e, Kawlte, an lal fanu chu remi tih vek tawh kha a va ti leh ta su su e. Kawlte pawn Lawrkima chu lo melh zawkin Saiveli i melh tai hle mai siah, a haw mai lawng maw? tiin an nuih sak sak a, U, lo hruai bo rih lawk mai ula an tih leh zel takah zawng Kawlte nui sak sak a. Saireng, i farnu kha kawtchhuah lamah lo va awmpui lawk mai ta che. Chhumhliah val rual ten hmabak lianpui mai kan la nei tlat mai a. Heng mite thlah kual kal zel in kan mite chunga hreawmna min thlen tam tak kha kan theihnghilh ve thei reng reng hleinem a tih takah zawng Sairenga pawn thil awmzia man thiamin Saiveli pawn a man fuh ngang ni tur a ni. Upa khum zawat pawh chu kai telin Lalmual hmuh phak lohna chinah chuan Sairenga'n A kalpui ta daih mai a, chutah Kawlte chuan Lawrkima leh Thangdela chu han melhin, Nangnin hma han hruai ta che u maw, in duh tawkin chet la rawh u, tiin thu a chhuah ta khauh mai. Chu kher kher zawng Lawrkima leh Thangdela mai ni lo. Chhumhliah val rual te lawmna famkim thlentu ni tlat mai a, Lalnute pahnih pawh bang map lovin hmeichhe ho chunga chhumhliah val rual ten phuba an la ve tan tak tak ta e. Mipa erawh a bo bang awm lovin an that fai nghal parh mai bawk a. Kawlte pawh hahdam hmel em em mai hian a thu ngawi ta vang vang a, a hmaa rohlu eng emaw zat inchhep vum chu a melh ngur ngur nge ni a, a hmu miah lo zawk ni, mit khap map lo hian hnuai lam a bih ngar ngar mai a, chutah muangchang a han dak chhuakin van lam an hawi vang vang a, Ka pa. Lalpa, tunah chuan in phuba chu in miten kan la famkim ve ta e, in thlarau pawh hahdam takin chawl tawh rawh se aw. Kan la dam ve ṭek ṭek chhan leh hrehawm kan tawrh ve na zawng zawng te chu tunah tih tawpin a awm ta, puitling kan ni ve tak tak ta e. Min rawn ngaihtuah reng reng suh ula, Chhumhliah khua pawh a hma ai ropui zawkin a ding leh tiin hriat vek kha maw tiin a phun sup sup a. Rohlu thahnem em em mai nen khua chhuahsan turin an inbuatsaih ta. Chu khuaah lah chuan sial a lo tam em em mai a, chung zawng zawng te leh Rohlu an duh chin zawng zawng te an khai vek bawk a, hmeichhe ho kha erawh tu mah an rawn lawr chhuak leh ta reng reng lo. An hnuh luhna inah khan an mu hlen dawn ta niin a lang. Ralkai thei chin tlangval zahnih bawr vel zetin an sawp tlat mai a, Hmeichhe pangngai tana tawrh a han tawrh zawh chi rual a ni lo. Chungte lah chu Kawlte an a ngaihven zui map tawh lo leh nghal a. Chutih rual chuan an tlangvalte a fuihna erawh kha chu khatiang ang thil tenawm tak mai a nih avang khan tlangval rual hote hmaah inchet dan rawva tak maia kha Uanpui nan hmang reng reng suh u lang, he khaw kawt chhuah kan pelh rual rual hian in thinlung atangin paih bo nghal ang che u. Phuba lak na ni a, a bak chu khaw dang nula leh nu pawh ni rawh se. Khatianga tenawm taka chet lak kha remchang tawh lovang, ka sawi tawh angin. Theihnghilh nghal ulang a sawi pawh sawi chhuah tawh reng reng loh tur tiin awn nei leh dap dap a. Tlangval te ho pawh an bu nghat nghat hlawm a, an pasal tha an zah em em leh an ngaihsan rawn chu an ngaihsan a zual telh telh a, thawk leh khatah hnaih thutin an vawr ta lawp lawp mai a, Kawlte a, Kawlte a tia au rual dual dualin Kawlte pawh boruakah sang tak hian a kang a, a phar vawn vawn hi ni ber mai. Kawtchhuah invawr thlengin Saiveli te ho mei lo chhepa lo thi bial ve taih laih mai kiangah chuan an han ding muang det a, Kawlte an sai reng a melhin engtin nge in awm dawn tak le? Inthutlukna chu eng pawh ni selang in panna tur khua chu khawi pawh ni rawh se. Himdam takin kan thlen zet ang che u, a han ti hul hak mai a. Sairenga chuan, Pasal tha rem inti nih chuan kan thisen zawmpui te kiang zawng pan kan duhthusam a ni a, in vangkhuaah kan tan hmun a awm ve ang em? a rawn ti fel ta at mai a, chu zawng lawrkim a phur zawng tak a niang. Awm teh lule a, Saiveli tan phei chuan Kan khumpui thleng thlengin hmun ruak a awm ang chu le, tiin a rawn nui ta huk huk mai. Chuti nih chuan kal kan siam mai dawn em ni? Engtik lai mahin chhum hliah belh duhtu mi dik leh mi tha chhum hliah tana ding tlat tur te chhum hliahin a hnar ngai reng reng lo, tiin Kawlte'n a chhang a. Upa khum zova pawh an kianga lungmuang siai a pen ve nghalin a nui hai reng mai a, ani hian chhung leh khat tia sawi tur reng reng a nei ve tawh lo. A chhan pawh a nupui nen mai dam dun thin an ni a, a nupuiin vanduai thlak tak maia a kalsan tak a chinah pamal tawp mai niin Lal khawnbawl nihna erawh a thluak that em avanga la chhawm chho char char a ni a, tunah pawh thih hlau miah lova Sairenga leh Saiveli te kianga a lo thu ngawt mai a pawh kha lehlam hawi zawng taka ngaihtuah chuan a hmangaih a nupui kiangah hian kal thuai thuai a nghakhlel ve em em thin. Hmanhmawhna tel miah lova hma lam pana ke pen mup mup tawhin an tum ram tunah chuan Chawilen khaw lam hawi in ken pen ngat ngat a, a chhan pawh Chawilen hmunah khan an khua belh tum Chawilen khaw mi leh sa te eng emaw zat an la awm miau avangin chu hmun chu pan hmasa lo thei lo ni hian an inhria a. Kawlte phei chuan a rin dan takah chuan khang an vangkhua belh tumtute zingah khan eng emaw zat chuan khaw dang belh tumin an lo chhuahsan leh daih tawh ang tih a ring thiam vek a, amaherawh chu nghak tun lo la awm thei tlat. An beidawn mai loh nan an pan ding leh ngar ngar kha a ni a. Hetianga zinkawng hlimawm tak mai an zawh chhung hian Lawrkima'n zak map lovin Saiveli a duhna a ti lang mial mial mai si a, Kawlte rilru nuam thei ngang lo chuan Lawrkima ko fal ta nge nge a. Lawrkima kianga amah Kawlte ngei mai chuan a thinur luat avanga Saiveli chunga Chet a lo thawh tawh dana chu inthiam lo ru ang reng tak chung si hian a sawi mawlh mawlh ta alawm le. A pawi khawp mai, Lawmpa. Hetiangin i hmel duh zawng a ni ang tih ka rin phak loh vang leh ka chhut phak loh vang a ni pakhat e. Ka thinurna khan min namna em a tin ni, tiin aw chhuah chuai ruih a. Lawrkima ngawi vung vung a. A khai a, a rei tawh awm e chung thil te mai mai, engah nge chung mai mai rilru lo tih ha? A la danglam chuang nang maw? Ti awlsam puat puatin a lo ngai thu tak lo nasa mai a, keimah ngei pawn a sawi thui duah lo mai ang, i rin ang ka ni miah dawn lo a nia aw, tiin a hawi sang em em mai a. He mihring zet hi zawng mi mak danglam tak chu va han ni em? Upa khum zauva pawh tlangval ten an duat thiamin zawn an han tum thin a, Khaih khaih tlangval kan nih hi maw tiin a vin khar khar zel a, a hming pangaiin tuman an ko duh lo va, Upa khum tiin emaw an ko ngat zel a, chuan zahthiamna leh an nun mawi em em a chu Upa khum zovan a hmuh ngaih hmaih reng reng lo. Hetih lai hian Lal Saichhunga te unauin an thurualpui tur atana an va sawm chhuah ngur nghenga erawh Kawlte an run an ngai tawh lem lovin ka ring e. Kan run tawh te zingah khan nungdama tlan chhuak eng emaw zat an awm a, kan run hmaa lo insaseng lah eng emaw zat an awm bawk si nen khang mite khan ngur ngheng avang khua chu an thleng daih tawh ang a, An in lo an lo insaseng tawh a nih loh vek leh tlawm sa bakin min lo hmachhawn lo tawp ang. Chuti nih loh chuan phuba lak tumin an rawn thawk chhuak ve leh ngei ang a, chu chu keinin kan lo do let ve leh mai dawn alawm le, a ti awlsam then mai a, ngur nghenga khaw lam an hawi ta lo. Hmalam pana kal zel ta chu Lal Saichhunga vangkhua Chawilen khua ngei mai pawh chu Kawlte te hoin an inpal thleng leh ta rup mai. Kawltea'n a rilru a a lo chhut lawk ang a thleng dik tlat lo. Kan rawn kir leh tikah chuan kan avang khaw lam hawiin ke kan pen tlang za ang tia thu an lo tiam tawh. Chawilen khaw mi leh sa Chhum hliah pan tumtute chuan dawhthei tak mai hian an lo la nghak ngar ngar mai hi lo ni a. Chung mite nena dam tlang tak mai a, an han inhmu khawm leh zet zawng an thawm a thain an ri luih luih mai a. Chung mite lah chuan Upa Khum Zova chu an lo dah chung nung thiamin an khawnbawl upa a nihna avang te pawh a ni a, tin Sairenga leh Saiveli lah an zah thiam nghal em em mai bawk a. Chung an vangkhua rawn belh tumtu te chu Kawlte an chiang zet mai hian ding langsar chungin an melh kual vang vang a, Tunah chuan Chawilen khua chu nangmahni ah thi tawh rawh se. In lal leh an chi leh kuang zawng zawng te pawh thah mang vek an ni ta. He khawvelah hian pasal tha Kawlte hian pian chhuah chhan a nei a, chu chu phubala tura duan ve reng ni a. Khuanu zah ngaihna dawnga ngawpik leh hreawm tam tak karah pawh nung dam a, Ke pen ve hram hram zelin zalenna kawng hawnin a awm ta e. Ka dam chhan chu ka ti hlawhtling zo ta. Tunah erawh ka hmelma ni thin te nen khaw khatah kan cheng zui dawn ta a ni a. Hmelma kan nih reng loh nan Chhum hliah mi nihna dik tak nei turin chhum hliah khua i pan ang aw tia awn nei lauh lauh mai zawng haw haw luih luih thawmin a zui a. An kal lama an buk loh ang ngawt chu ni ta reng reng lo, sial leh vawk nen ar nen Bungrua thuamhnaw hrang hrang nen an bung bawrin ram mu tura thawk chhuak e ti lovin an kir leh lam chu hnawm tin phuri nu hi ni haw ngawt mai a. An thawm a thain karah sapui lo awm pawh ni se lang sapui tan pawh beih ngam mi ni hian an lang thlawt lo va. Nunau nen a then ar lo ti chhuak an awm bawk An han um leh nawk nawk thin bawk a, nui tlawr tlawr a, lo inbeng thawr thawr tawk lah bo lo. A nihna takah chuan chhum hliah val rual ten nuam an ti ber mai awm e. A tak takah chuan Chawilen mi leh sa an vangkhua rawn pan tumtute hi hmeichhia hmun thuma thena hmun hnih zet mai an ni miau mai a, chung zingah chuan an tum tawk te te zawng An lo vai bik lo nasa mai a. Chutiang kara khaw lam pana ke pen mup mup zelin karah zan nga zet mai hun an hman takah zawng khaw thlir tlang an inchhawp ta rup mai alawm le. Pasal tha Kawlte an lam kal tir vang vangin Lal Ngurdawla hnenah thil awmzia tlangval ten an va hrilh fai ta vek mai a. Chu thu zet chuan. Beiseina sang em em a lo thlir a, kan tlangval te him damin an lo kir leh ang em? Enge an chin ni ang ti a mutmawh hnar mawh a lo nei thin tu Lal chhungkua mai ni lo, khawnbawl upa te a thawh tir suau hi ni ber a. Lal Ngurdawla chuan pasaltha thuchah rawn ken Tira chu han nuihpui vur vurin tunah zawng kan vangkhuain ropui lama pan ta zel chu nih hi maw? Khai le, Pu te u, chutiang anga kan khawmi leh sa rawn lut mek te chu lawm turin kan thut hmun thawh sanin kawchhuah lam i pan ang u hmiang tiin aw zang tak mai a neih takah zawng Phur tak mai hian Lal in an chhuahsan ta nguah nguah a, khaw mipui te lah chuan a hria piang maiin rawn zui nghal hul hul in kawt chhuah an leng meuh lo va, lo rah en belh mawlh mawlh tawk lah bo lo. A engamah hma hian a rik hian an ri nghal luih luih mai a, nakinah zawng ralah pasaltha kawlte ngei maiin hma rawn hruai a. A rawn pen ta ngeuh ngeuh mai alawm le. Chu thil zet zawng chhum hliah khaw tana thil hmuhnawm ber mai leh ṭah nuih awr awr tir thamtu a ni lo thei lo. Reilote a pem thar tur te leh rammua chhuak tlangval rual te Khawmi te nen kawtchhuah an intawk khawm ta mup mup mai a, kawtchhuah te chu a bel chiang ho phei chuan a su deuh dul dul en ti hial zawk a, an hmangaih te nena inkuah nawk nawk hlawmin kawl veli pawh a nuṭa pa a hmuh meuh chuan a insum zo ta ngang lova niang chu tlan chunga rawn pan dawr dawrin kawlte awmah a rawn bei thlawp a. Lawm avang zawkin a biangah mittui luang ngiai ngiai a, hetih lai hian Kawlte pawn a farnu neih chhun leh a chhung neih chhun kawl vel i samah chuan duat tak mai a chul sak hliau hliauin a tawp ta, a zo ta, indona chu tih tawpin a awm ta e tiin ral atanga amah lo thlir vang vang tu leh mawi tak maia lo nuih tu Sairim tui ngei mai chu an mit an siai let sak mai a, Sairim tui tan pawh inthup buai lutuk a ngai dawn ta lo ve. Kawlte te ram mut hlan hian kawl veli ngei maiin a nutapa tan hian Nasa tak maiin hna a lo thawk a, palai a lo tir hmiah mai a. Chung palai te nen lah chuan thinlunga inremsa vek an nih tawh avanga harsatna engmah tawk lovin inneih ni tur nen lam an lo ruat fel vek tawh hi lo ni a. Chu thil zawng Kawlte an in a thlen hunah chuan a hre fuh ve ngat tawh ang a, lawm avangin a nui ve sak sak ngei ang. Kawlte te unau inthlah a, Sairim tuiin rawn pan hnai a, arke ziak a rawn ban tak mawlh mawlh ah zawng Kawlveli pawh a kal hrang ta lal a, ta nalh a, Zawn bik a nei ve ta tlat mai. Chu chu tu dang ni lovin Kawlte thian kawm ngei em em Thangdel ngei mai kha lo ni a. Thangdela pawn Lawrkiman an zinna hmunah nitin zantin mai a fuih tauh tauhna leh a nawr ngat ngatna chu a hmang tangkai thar ve ta viau a ni ang chu. A huaisenna zawng zawng sawm khawmin Kawl vele chu rawn hnaih zal zal a, ral lak thil a hum haw zing ami ṭhimawi danglam tak mai a hawn sak ngei mai a chu hawi ru deuh zak zak chung hian i tan a hlu tham lo mai thei a, amaherawh chu tiin an hlan ta zal zal alawm le. Kawl velin mawi lutuk tak mai a An melh let a, a mitmu vawi thum an ti kal ralh ralh mai zawng. Thangdelan, Ka rawn tir thuai ang, a ti thum ve ta dat mai a. Lawm avangin, Unzi, Lasi, a ti lo chauh chu ni e. A tuk khua a var a, Lalin mipui hnena kam a lo thawt tawh ang ngei in inlawmna ruai ropui leh hnehna an chan lawmthu sawina ruai an kil ta mup mup mai alawm le. An ran talh ringawt mai pawh a tam thamin mipui an zi nuai nuai mai a, mahni chhungte lo hai nawk nawk tawk lah bo lo. Tunah zawng chhum hliah chu a hman hmanin a run ngawt chi ni ta reng reng lo va. Bawlpu ngei mai pawh a phurin ka tupa Kawltea a ti ngat ngat reng a, Kawltea tan la Bawlpu chhungkua chu mi hrang an ni tawh bawk si lo va, an inzawmna nghet leh zual turin Sairimtui la a hmin vek tawh bawk si nen Kawltea pawh keh hai reng mai a, a hmui leh hmui a inchip hlei thei thlawt lo chiu ni. Sairenga leh Saiveli pawh Bawlpuiin a kuah khawm a, chhungkaw hung pangngai tak an ni chho ve tan ta. Hetih lai hian nungdama chhuak hman ta ten chhum hliah khaw chanchin mai bakah an innghahna pasal tha Kawlte chanchin chu an pu darh zau zel a. Anmahni runa sala kum tam tak kawl tawhtu Saihlira te unau an mang pak dan len thlah zawng zawng te nena an hne an khuan hal ram vek dan te chuan Seifa te tlang a than kual pawp pawp mai a, chumi zingah chuan Kawltea sal tlangval tih chu ri tel ngar ngar zel a. Lusei tlang hrang hrang fan zau zelin khawthum mang thak tu tia a chanchin an sawi chuan Kawlte beng ngei pawh rawn thleng tawhin inneihna ropui tak mai hmang zova lawi that zana hmanpui tur a nupui Sairimtui chu mi hmuh loh lamah han kheuh zauhin innuih var var chung hian inleng an ṭin phak phak chu an thlah zui ta. Hemi zanah kher kher zawng Saiveli pawh Bawlpu in lamah Lawrkiman a riah tir hmak mai a. Pasal tha Kawltea, sal rimchhia, sal tenawm, sal tlangval tia an sawi thin ngei mai a chu. Chhum hliah khaw kulhpui nghet niin sal tlangval tih chu thai bova awmin pasal tha Kawltea chhum hliah phaw lian ber mai tiin a chanchin an sawi ta. Tunah zawng a hmangaih leh sal a nih lai pawha hmangaihna avanga pawm tlat tu Sairimtui nen khumpui an inṭawm ta vanga nakin lawkah zawng Thangdela leh Kawlveli pawh insitna tel miah lova insawi rem hun a lo la thleng ang a, chutiang chiah chuan Saiveli pawh Lawrkima runa a lawi ni zawng a lo la her chhuak ve leh ngei ngei ang le. Umm, kha zawng kha sal tlangval Kawlte chanchin kan thlur theih chin chu a lo ni leh ta e. Thawnthu ziah harsa zet mai ka han sual ve rawih thin a, min ngaihhlut saktute zawng zawng chunga lawmthu ka sawi mawlh